sin in tana chuan League of Legends khelin Junnu chu aron lang a teammate ta chuan porlama thom engimoni an hriata wangin Junnu chu ve en thli thlai tur chuan an ti a pon wa chhuat chuan film khur tur le laum laka in ral ring tur ati na chu a phone a dong tatlat mai pon wa chuak chi chu a thil mu chu ra ti a in Junnu chuan makati hle mi puita chuan khosak dana makin an tlan kwal chiama anom dana tang chuan lawan nei ti chu a chiang tak zat a games khel chung rei lo te ya a flat lo pui a thenom ta chu an lo re duak manane alan dana tang chuan fair department motor driver po chuan boina chu tok to ni mel hle a chevel thil thleng chu a hra thiam lovin Junnu chu bang bo hle ani chu te pon lama thli reng lai chuan nu pakhat hian a fanu ni om tak chu chemte hin lo tin wang mai a hnu rei lo te ya chuan chu mai chano pang chuan anu ni om tak chu awa bo thuta a ngonga chuan a se ta chiam mai ni Junnu chuan mi puite chu an boi vek to angain alo mang ang hle chu te pon lama thli reng lai chuan a kong khar pon lama tangin au thom ra pom zat mai chu aron chuak ngal zat Junnu chu a phu chiang hle pi phola tanga pon laman thlir po chuan tu ma mu chuang lawani thil hlen dana hria chian du chuan pon lam chu a bi dek deka mi pakhat hi ron lang thutin in chunga chuan ron tla lut ngal rok chu pa chuan ala him thu chu hrilin a thenom loka khosa ni thu chu Junnu chu a hril a roommate boy thutin ti na ta tuma wangin Junnu chu ron pan thu chu a hrilani ma se Junnu chuan omve chu a remti hau lo mai man mo taka che in ina tang chuan dem chu an tuma ma se chu pa chuan a bedroom man zok chu adila Junnu chuan hre tak chung chuan a man tir hram chumi hlan chuan Junnu chuan news chu alo ena Korea rampuma zombie virus adar to thu chu an lo puang ta dum mai le news puang tu chuan virus hlom tak chan chin chu soin zombie kai to in mi an se mo an hampil hlekpo zombie chan ve ngal na ni thu chu aron soi chu vele phengal watin ral thom le hriam hrai nei ang chu ala khom hal chuk reilo te a thenom pa a bedroom mang ho tu kha aron chuaka Junnu chuan rang taka chuak ngal tur chuan ati chu pa chuan zombie se le hamna laka tala him thu chu asoya ma se reilo te a taksa chu ron dang lamin zombie virus chuan aron thunun tan ta der mai chu vele zombie chuan ron bei ngalin a ina tang chuan Junnu chuan a pai chuak thei ta hlavani in chungaron lu thailo nan a fridge chuan kong khar chu adang ngal mak boka man mo takin anu le pata biak po dan tur chu adap ngala a phone a chuan an message chu adong hlo mai a chung ta chuan ram chung boina wanga in laman lapan thailo thu chu an ron hrila film khur tak le in ring om tur chuan an fa pa chu an ron cha na samai Junnu chuan adam chhuwa theina na in ti pau khawa fing taka che tangai don ti chu a in hra chiang hle atu karon in her chhuwa chuan a chevel thil thleng de chu drone mangzuran thli thlaya chumi mang chuan a building ko thlera ta chuan zombie tam tak chuan pungkhom ti le a pi loka building ata chuan in tam tak an om ti chu a hra chuak ta a chumi zan chuan Junnu chu silai repuak thom wang chuan aron har zok mai en chian tuma an va bi chuan sipai officer mai che pakhat hi zombie ta chuan lo hol tula zanria man lo tum mek ti azuk mu chuan Junnu chuan hlau tak zat chuti lai vek chuan tuemo hian room kong khar chu aron beng ta dot mai Junnu chu a phuzoka baseball bat nen chuna pan nai ngal in ring tak chung chuan kong khar chuan hong deka zombie pakhat hi lo ding wang mai chu vele kong khar chu kharin fridge chuan adang bet ngala Junnu chuan adang bet zodon lawa hriata wangin ti dan danga ngai tu ngal chaktakin balcony lama chuan atlan chuaka railway chuan lonin pon lama chuan oi thla a chu vele zombie chu chakta karon tlan chuakin balcony tang chuan atla pherta duai mai Junnu chu balcony tang chuan in ham chhole a ma se thilpoi deuh mai chu fridge ai tur nei zong chu alo chhevek mai chumi hnu chuan ati dan thaber anga che in tukver chu adan na chuan a char ta veka ma se Junnu chuan engti han kho sak tur nge a hra thiam lo tak zetani tuna tan chuan zombie cheu lo po ei tur lampo atla cham tan ta der chu ani chutia in khar khuma tanga ni sompanga liam le meu chuan Junnu chuan ril rulama har satna tok tan ta der mai thilom lo to chu mu sual chingin achang le anu le pa pangai taka ina anron holai te chu a mu threina eile in tur nei to lo nen arilu le taksa chu a chaw chato tak zeta chele dan tur shelo chuan mang tak chuan huna mangane a hnu rei lo dewa chuan a phone a chun message adong ta hlau mai
chu voice message chuan beise na thara siamin anu le pa te an ni ti hriat chuan biak po dan tur chu adap ngal ruai mai ma se aruma chuan signal lo cheta ka seta a chung ten aladam tin hriat theinan anun thapin signal thazong chuan balcony a chuan oi ta pang mai ma se message thon chua ma havin a chung te hnen atang chuan in thlana hnung chu adong tatlat anu le pa chunga chuan engmat tak chu thleng ti chu junu chuan a thachiang hle lungchewan kai chuan a trapane chu hun ton ret tak awang chuan junu chu a beidong takazat to a ama in ti hlum tum chuan a in khai ta wa mai a chera khik luk rol chuan tu ema hian building shana tagin laser hian anron chhun tatlat mai chu eng chuan nungdam lom ve ti junu chu a hriat tira beiseina nen hruiwala tang chuan a talpiat ngal laser omna laman hoi phainak chuan nulam hil thatak hian lo en na samai chu chuan junu chu beiseina thara siam sakane mai cheming chu ubin ni in an thiamang ang chuan zaizir chuan thom re siami lo chuan anin bia a obin chuan atuk jingdar saria in biak le adu thu chu junu chu shil atu karon har chuan junu chuan dar som pakhata ni dei to ti chu a hra chuaka ma se ubin chuan lo thlir reng to junu chuan aril tram thu chu a shila ai turin thon dan chuan ngei to ngal ubin chuan ai tur na ang te chu baseball beta chuan tron betin junu chu pas tum chuan alam hoina vom phai ta vak mai ma se an hnuai di thlifar fe ma chuan atla thei ram ma se junu chuan idea thar nain a drone mang chuan hrui chuan in petona chumi mang chuan ai tur chu anin supply theita junu chuan ai tur lo don vele chuan vokang mai chuan ai ngal buan mai chumi hnu chuan hnoilama thomri engemaw hriata wangin junu chuan a zuk en thla firefighter pakhat hian ai turin pe kan tumna baseball bat an tron be hrui kha lo vuan ran mai chu zombie chuan mihring ani laya athil ti thin le ani tin hna te chu alo la thiam reng chu ni in chu hrui balcony railing in thlung mang chuan ubini omna fleta chuan zombie chu lon kai tumani junu chuan ubin chu zeizira hril hriatan tum thina ma se a hra thiam thei tlat lo zombie chuan hrui po vak chuan ubin chu tlu sualin ni khoshelo chuan om ta dai mai zombie hrui manga ubin omna lama pan chho lai chuan junu chuna thei topin zombie chu ro ti boi chu atum ma se building in kar hlat deu wang chuan avom fu thei tlat lo drone manga mala le in a chei boinan zombie chu drone chu a thlo hol tira zombie la chuan lo ben thlak chu atum ve chen bok ma se vandoi thlak takin a drone chu chum thlak sak ta dai mai balcony lon chuak trap to tia chuan vanei thlak takin ubin chu aron har hlola thilengemaw hian zombie chu aron khonga atla hlatop mai ubin aron har ti hriat chuan junu chu alom hle ma se alom chu a reilo a I tur nei sa zo tak ma in mamo lamin chulai tanga chhuwa chu atum ta ne a in ven nan aral thuam nei tha da chu apaya kong khar chu a hong tran ta vanei thlak takin hallway a chuan zombie hmu turan om lo hlo a pia loka chuan a thenom pa lo let bal chu aw hmu a chabi chu walak sakin a apartment lu nan chu na mangzui khuma chuan rong pakhat chu a hmule hlol mai film khur taka chein zombie ni le ni lo tes nan phei khok chuan awa voma a chet lo wang chuan a him tura angai chu vele amamo thilte dapin ai turta chu an zonga fridge hon lai chuan thilrim chui thang tak chu hrengal tapang mai peanut butter jar le biscuit lo om chu alanghal a room chungan en kol chuan junu chuan a thenom pa chu tlang lon mi ni ti chu a hrele zela invena tural thuam engmatala hmu thei chu in ringane thil tangkai taktor yokitaki pani chu a hmu chuak ta der mai chuti lai chuan a hmalama train zombie pakhathi aron lang thuta ma seng tin ten ma junu chu in sa seng thei hramani a room chunga chuan chaktakin atlan lut ngal a I tur nei then khattele yokitaki chu ubin chu avathon ve ngala a topa chuan in bipop ve thein an hlim dun le ma se chu mi hnu chuan chan engemaw wangin zombie te chu an phusa chiama anom na balcony vela chuan zombie te chu an ron tlan fuwa a junu te chuan thomri pakhat man siam ngam ei lo ma se vandoi thlak takin ubin chuan chera ti tlupala chu zombie te chuan an lo shata chu ti lai chuan ubin room chu zombie te chuan an ron pan tran ta man ho tak chuan junu chuan ubin room number chu a zota a thiam thil mang chuan a thenom te room ma phone line chu awa thlun zoma chumi mang chuan thomri siamin a thenom te room ma chuan zombie ho chu abum lut thei hram chumi hlan chuan man mo takin an ma mo te la in an chenghal zunga chu ta tanga tlan chhuwa chuan tumane ubin chuan junu omna building chhong riat na zombie an om lo ti a hriat chuan junu chu a hril ngala
chuta kal chuan tumani anin peifel hnu chuan adventure lamaton hriat nei Eubin chuan ma hruaya hrui hmang chuan balcony tengin Eubin chu awai thlata par mai ma se hnui lama zombie hlirano om tlat mai a in thlunna hrui chu phelin chak tak chuna tlan ngala chemte la chuakin ama ron bo boi tu zombie chu avei pa ngala in humna zongin motora ta chuna zuang lut ma se zombie ten akong andang chep tak tak ma in azong chuak le a vandoi thlak takin zombie pakhat hian aron su thlopal ta hlau mai ma se leilo tla silai chu charpha chu vele rang taka thole in kongkhara lu ma hra chuan zombie pakhat chuan aron su thlu le ram ma se zombie ten bomron ma chuan zunu chu hun takaron thlenga aron chan man mo taka in sa sengin in chunga chuan tlan lu thei hramani zombie te chu glass door chuan an danga elevator hmang chuan chhongret na chuan pan ngat chumi hnu chuan him to viwa chuan anin hria ani ma se Eubiran hoi phei chuan an pia loka hallway tang chuan zombie chu amaka tam chu an ron tle phaile tatlat mai chu vele huai sen choin junu chuan alo thleng ma sa chu alo khong thlu mi a chu ti lai chuan Eubin chumi pakhatin ruma chuan alo pot lut mak mai mai tuam pa chuan smoke bomb chu ron vom chuakin chu tia zombie ten boilai tak chuan junu chu aron chan vele ngal ma se junu chuan chu pa chu alaring thei mai lo anua chuan chu pa chuan eile in tur te chu bo se sakin ti tlang nel chu atum viau ma sen film khur ema wang chuan an engam mai lawa chu pa chuan ei ma sa in chumi hnu chuan an ral thom te chu da thlain an engam ve ta chau mai chu pa chuan resona chuan lung phang lo turin atia eile in tur chu chan chuak tu te ro thlen thleng pon an tlak cham lo tur thu chu asoi ane chu vele junu te pani chuan chan chuna lo thleng tur chu an bengkhon ta hle mai chu pa chuan newsa thil hria chu hril chhongin nungdam an lomim tia an ron en thlei thlai tur thu chu a hril ma se junu chuan an thilaya thilengemaw diklo om ti chu a hra chuak tatlat mai ma se an tlai hretani junu chu azal ta der mai chumi hnu chuan Eubin chuan an omna apartment chu pa omna chu ani lo ti thlala ka tang chuan a hra chuak le zela chumi hnu chuan Eubin chu nikhashalawin om zui ve ngal an panhi chuan an kut chu phor sakin Eubin chu room pakhata chuan hnuk luta chuta chuan zombie pakhat hi a kut chu lo phor sak ve lo ni chu pa chuan zombie chu hrui chu lo chei vel ani na taka chuan zombie chu anu pui thin lo ni a amang ema wang chuan ti hlum mai chu alo phal lawa Eubin chu a I turata na pek chu alo tumani mel hle anu dewa chuan Eubin chu ron har chu pa chuan anu pui chei na chu a thla dul hrat Eubin chu a hlau thong to hle chu vele zombie chuan fan hei thutin Eubin chu arak chena samai chu ti lai chuan junu po kha lo har ve to a chu pa chu silai mangin kongkhar chu hong turin a vo ngal ma se a vo chu a hlau te chiam lo chu pa chuan anu pui chei na hrui chu a thla man mo takin junu chuan ava pot ding thei top chuin a pot leta ma se hrui chu ko ta train a pi ta dai mai kongkhar hona tum lai chuan room chunga train na tur tere chu aron khok rum mai anua chuan thomri chu are de udaka chu pa chuan anu puin Eubin chu a ching fel to angain kongkhar chuan hong de a ma se anu pui chu ron lang thutin chu pa chu ron bo thluta pa angonga chuan a ran dit ta buan mai chu vele Eubin chuan an pani chuan a ching fel zui ma se silai thoma chuan zombie te chu an phusa chiama ari lo chhona lam chu an ron pan ta truk mai le Eubin te pani chu an mangang to hle zombie te in po som tir aya tin silai chuan in ka hlum ve chu an tum junwan silai trigger me per ma hrat chuan an beng chuan helicopter thlawei ri chu a hrat atlat mai an thom hriat to zonga alamoi ber hialang an han hoi chuaka an chungwan sanga chuan chan chuak tu te helicopter chu aron in zar pharna samai loma wangin an mitui po asurna samai an tan hun than hnung berani ti chuan heilawa rang tak chuan rooftop lam chuan pan ngal Eugene chuan smoke bomb mangin zombie te chu a chei buaya chu ti lai chuan Eubin chuan pram mangin kong alo sial an thai anga rang chuan rooftop lam chuan pan ngal Stepan chho lai chuan Eubin chu zombie te chuan an ron man tatlat mai chu vele junu chuan bicycle mang chuan alo nor beta vanei thlak takin Eubin chu a chuak thei ta hramani bicycle mang la dang bet zelin jinu chuan Eubin chu rooftop a chawa rescue team te khalo hin beturin ati Eubin a han thlen chho chuan helicopter mu tu reng an om hau lo mai anu rei lo te a chuan jinu chuan ron fin vele ngala an chet le ngai na reng chu an hra hau lo mai an rol top chuan tranpuina ngen chuan an out ta chiama chu ti lai chuan zombie ta chuan kongkhar dan na chu lo ti chein aron tle lut ta huk mai
Junu chuan a silain alo thleng masa sa chu alo thal pheu phewa chu ti lai chuan an hnung lama tang chuan helicopter thlavei chu an hrele tatlat mai helicopter chu ron lang thutin zombie te chu an ron kap chiama chumi hlan chuan Junu tu chu helicopter a chuan pot luta a topa chuan an him ta hramani Junu le Yubin te chu in enin an hlim dun hle ti chu hriat sin to bera chuan khopui chung hun sang Junu te anga chan chuna lo ngak mek mihring tam tak an om ve ti chu aron lang ani